Huapzau channel ah kan lo lawm a che. Thlanmuala thla ṭihbai awm tak a inlar. Ziaktu keimah, chhiartu keimah tho. Ka ṭhianpa sawi dan chuan kum sangkhat zakua sawmkua leh pasarih kha a ni ta in ka hria. A khaw hming chu sawi lo mai ila, chu khuaah chuan nu pakhat thi a thi a, nu pangai tak ni ṭhin kha a pasalin a boral san hnuah a fapa a boral leh a. A chhungte chuan an in lamah let turin an ko a, ani lah chuan a duh tlat lo mai a. Amah chauh chuan an inah chuan a khawsa chho ta a. Sawi thui lo mai ila, amah a a awm atang chuan a mizia a dang chho ta telh telh a ni awm e. Mi thinhrik hlauh ruk a ni chho ta nge nge a. Amah te hian a phun mawlh mawlh a. A ṭah vak vak loh leh nuih leh uar uar te hi a ching ṭhin a ni awm e. Ka ṭhianpa sawi dan chuan a pasal leh a fapa thlan chu a tlawh reng ṭhin a. Amah a bawr chhawrin a sam te chu a sei si a, khuih a ni ngai si lo. Naupang ho phei chuan an hlau thei hle ni tur a ni. A chhungten enkawl an tum pawh chuan a duh hauh lo va. Chaw pawh a ei ngai mang lo a ni awm e. Chawkapuar ei lo na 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 chu a taksa te chu a cher chho chak hle mai a, a mitkhur te chu a thuk duk mai a, mak deuh mai chu chaw ei mumal lo cher tak ni si chuan kawngkal te hi a theiin a kal chak thei viau lawi si. Nunaute leh hmeichhia te chuan an ṭih hle a ni. Nikhua a lo rei deuh chuan a fapa thlan sirah chuan thiin an hmu ta a. A fapa an phumna bul lawkah chuan an phum ve ta a. Thlan mual hi khaw dai ti ila, khaw chhungin a pal tlang ti ila a dik ber awm e. An phumna atanga kar khatna velah chuan Zanah tlangval thlanmuala zu in thin te chuan an zu inna hmun thlan lungdawh chu an pan leh tak tak a. Zan thla eng ruih hnuaiah chuan thlan chung zawl lungremah chuan thu kual laiin no hnih theuh an in hnu chuan an titi pawh a ring sawt hle a. Hlim taka an titi laih laih lai chuan an thlang thlanah chuan hmeichhia nutling aw ni mai tur hi chhuak em em mai hian a rawn tap ta hawm hawm mai a. Chung tlangval zu kai tan tawng inchuh chho laih laih tan te chu Ngawi rawh u tih an ngai lo mai pawh ni lovin thehmeh an sawi ang mai chuan a reh nghal dak a. Tap thawm lo chhuahna lamah chuan an hawi thla nghal thap a. Thla eng deuh ruih hnuaiah chuan an thlang lam chu uluk fe hian an thlir ta ran hlawm a. An thlang April kung thlan muala ding buk luih hnuai zawn vel chu niin an hria a. Thingkung buk hlimin a hliah thim rui avang chuan engmah chu an hmu thei lo. A tap zual so emaw tih tur chuan a hma ai mah a ring chuan a tap leh ta hawm hawm a. A aw rawl te lah chu a ṭih bai awm hle chuan an hria a. An thauah a man a ni ber ang chu an hmulthi te chu a ding ta ur ur hlawm a. An zinga pakhat huai fal deuh chuan Tunge ni ang aw? Zan zanah te thlan mualah a ṭah tak chiam le. A lo kal lai pawh kan hre der si lo. A chhungte ngai lungleng a nia nge tiin zuk hnem tum pah chuan chu nu lam chu a pan thla nghal a. A zuk hnaih viau hnu chuan thlan lungdawh chungah hian thlang lam hawi a hmeichhia lo tap rawih rawih chu a hmu thei ta a. E khai, tinge ni ta, hawh teh in lamah i haw ang ti chuan a han bia a. Chhanna reng a dawng lo, chu nu tap hawm hawm mai chu a bang zui hmak a. Lung chhe taka a la inhnit ri zui feih feih ni awm tak te chu a hre zui a. Chu tlangval chuan Ka pi tih pahin a pan hnai leh nghal a. Pen li awm vel lekin a hnaih tawh ang tihah chuan ka pi tia koh a han tum leh chu chu nu chu a lam hawiin a lo ding reng tawh a, a han hmu chiang chu a meng phar awn awn mai a, a rak zui nghal tuar tuar a, a ding sai ta hlawk hlawk a, leiah chuan a tu zawi ta hnawk a. An thianpa ṭe thawm an hriat chuan an ko zui vak vak a, chhang tur reng a awm tawh si lo. Hlau ru tak si chuan an zuk pan thla nghal a, an thianpa chu ni khaw hre loin thlan lung sirah chuan a lo let ngat a. Chu nu tap hawm hawm lah chu amah hmuh tur reng reng a awm bawk si lo. An rilru chuan an hlau ru theuh a, tumah chuan engmah chu an sawi chhuak lo va. Ngawi reng chuan an thianpa chu an han bawihsawm nghal thuai thuai a. An thianpa chu a thi lo tih an hria a, chutia an bawihsawm lai chuan boruak rimchhia uih thang hmur te chu a rawn nam leh huk huk thin a. Hmanhmawh takin an thianpa chu an chawlhna lamah chuan an zawn chho ta nghal a. An zu inban te chu lak tum reng an awm tawh lo. Kalsanin in lam panin an thianpa chu hmanhmawh takin an zawn haw ta sawk sawk a. Mite chuan an inzawn an hmuh chuan zawhna hlir chu a ri ta chuah chuah mai. A thianten an thil hriat ang ang an sawi zel bawk a. In an thlen hnu rei lo te ah chuan an thianpa chu a rawn harh a. A rawn meng a deuh ruai a, an lo be nghal sawk sawk bawk a, a han hawi kual a, a rin loh deuh deuh te chuan an lo thut thual far mai a, a hrethiam lo tak zet a, mahse a thil tawn chu a ngaihtuah chhuak zui nghal thuai a. A thianpa a bula thu hnenah chuan enge thil awmzia tiin a han zawt ha a. A thianpa chuan khatia i chhuk kha hlau thla bar tak hian i au tuar a, kan rawn tlan thla a, ni khaw hre loin i lo let reng si. Hmanhmawh takin kan zawn haw ta che ni a han ti a. Chu a thil tawn chu hriat an chakin an hlau ru hlawm hle lawih si a. Khumah chuan a thu chhuak a, a tui in a hal avang chuan tui chu a han in leh te te a. Chutih lai chuan an yma President chuan a thil tawn chu a zawt ta a. Ani chuan sawi hreh viau mahse mite a ti thla bar hle ni chuan a hre bawk nen. Sawi loh theih loh ni chuan a hria a. Chutih lai chuan a pa chuan, Vala eng thil nge i tawn chiah hi le? Hei i chin ngaihvenin i thiante bakah thenrual tha te, kan uaime hruaitute an lo pung khawm a nia, tiin a zawt zui nghal a. Tlangval chuan hreh tak chung chuan a thil tawn dan chu a sawi ta a, a chhuk thlak atang chuan a sawi tan a. Chutia nutling ni awm tak, zan zana thlan muala ṭah tak vak vak mai chu tiin ka hnem thei dah lo maw tiin ka zuk pan thla ta kha a ni a, ka chhuk thlak deuh hnu chuan thlan mual chungah hian Thlang lam hawiin nu pakhat hi lungchhe em em hian a tap chu ka hmu a. Ka han bia a, min chhang lo. Kei chuan ka pan thla hnai zel a. Chu nu chu ka hnaih tawh hle tih chuan a hmaa thu reng kha ka kalna ka en laiin ka han hawi chhuak leh a, hmanni a kan phum tak. Thlanmuala thi a an hmuh kan phum tak a kha, kha mi ang lo ngei mai kha. Mitmu var vek leh mitmu de rual chuan lei chhuah hluaiin min lo en reng chu niin ka phu tawr a, a bak chu tuna ka rawn harh leh hi ka hriat chin zawng chu a ni e tiin a sawi ta a. A lo ngaithlatute chu an hmul thi a ding sung sung hlawm a, mite chuan mak an tiin an hlau ru ta hle mai a. Chu tlangval pawh chu thi lo chauhin a dam lo zui ta a. Chuta chin chu nu naute leh hmeichhe ho chuan thlan mual chu. chhun engah pawh chuan an pal tlang ngam ta mang lo va. Zanah tlangval nula rim te pawh a huho lo chuan an kal ngam lo va. Thlanmual hnaih deuha awm te chuan zanlaiah tap thawm te chu an hre zui ta ziah a ni awm e. Chuti taka an khua ti ral kheltu leh ti mang angtu chu Kohhran te leh Kohhrana mihlim te chuan an ngai thei ta lo va, Thlanmualah chuan zanhnih tawngtaina hun hmangin chuta tang chuan chu thla tap thin pawh chu a reh zui ta a ni awm e. Tun thleng hian sawi leh a la awm lo. A tawp ta e.